thuốc này là chuan izuan thak ma hian tùy thuộc zong kha yên turan yele zo thalai zinga hian he kel ang ve kan omang emo zulipuya kan zuan luma hian zu ngol veil rap thak zia le kheom zia ngai tu chiang le chuan hiti za thì kan lut lo turan ya zu wangin mi tam takan thia chung ko tam takan tra nu pa tam takan in thena chung ko tam tak lu sunan chiao vong to nuwa po hian zu chu kan la indu ta zela biar te chu zon hi nem ti in mani le mani kan in buma biara kan du tok lawa ai sa kan du ta zela ni hi a chua har sat zia an soilom lom chung po in number 4 hi engtin nge om te reng ti in kan in chiu lui voi khat ma in chin du mie lo chuan zung la vei don lova voi khat ma in chin du mie lo chuan zung la vei don lova